ka chanela ka lo lom le vek chewa tu tum video a chuanin zong cha mu pe kul tui ta ka siam dan kan en hau ve le thung don ani zong cha mu hi ka cha pom veka ka cha pom hnuwa kha na kor dum kha ka khia chuan ti hian ka chan som ani kan du chuanin chan som lo po hianin kan hair dip thei buka grinder ate chuan then kha chuanin apum khan an siam thin bok ani kha kha chu keima ni du dan than ni sela chuan bol hlo kan man tur te chu purun var chan som sa ta hian ka da fian te ria themi fian te ria thi chuan chho chi var chi chibung ang kha I ka kang hui sola chuan ka hair som boka ka deng som boka ta hian ka da boka chuan chicken powder kan hmang bok dona ta hian hmarcha a thakna tur hmarcha pui ka hair som bok ani hmarcha hi chu kan du thak dana zir khan ni sela chuan masala kan du ang keima nin kan nei ram chan le kan du ang kha kan pol bokang chuanin a masabera chuanin ta hian thir bel ka da a kan siam na tur thir bela hianin tia tam ve deu hlek kan chuang masa photang kan thir bel chuan po lo hui tha to a chuan tel kan leilu tang tel hi kan soi to ang khanin tam ve deu hlek kan hmang don ani kan du to kang kan tel chuan hi tlema lo sat deu hlek huna khanin zong cha mu kha kan kang hul masa phot don ani kan tel chuan po lo sata ti hianin thil dang engma kan thlak nga khanin zong cha mu hi kan thlak masa phot don ani ti hian zong cha mu hi gas alai hola da in minute ni vel kan kang phot don ti na ni chu zong cha mu hi heta ka khe hnuwa ka chan vek nu hianin gram za thum ma ka hmang ani a kha tokin kan chocolate thinang ti hian zong cha mu hi minute ni vel ka chuang to a chuan minute ni vel kan chuan hnuwa hianin kan suak kang a tui pai te po lo hul tha to a ti hian gas hi alai hola kan da anga chuan purun var kan chan som sa kha kan tha kang kan han chok nok nok anga purun var hi ka soi to ang khanin fian teriat ka hmangani chan som sa kha chuan purun var kan thlak zwa hianin marcha pui kan her som sa kha kan thlak ve le ang kan du chuanin marcha tai te po kan hmang thaya marcha te ang te po kha king chili te po keima nin kan nei rem chan le kan du ang kha kan hmang thai ani helaya chuanin marcha pui hi mu arem chana ol sam be rawang khanin marcha pui hi ti hian ke hair som ma ka hmang ani a hair som na hi kan nei lo pon kan chan som thei vek ani marcha pui hi chu ngun devin kan chaw pol le ang ti hianin minute thum vel kan chuang photang marcha pui le purun var hi a kha tokin kan chocolate thinang ti hian hei minute thum vel chu kan lo chuang tling ta a chuan masala kan pol tur ho kha kan du zong kha kan pol to don ani masala kha ka hmang vak na tuk don la vak kai chuanin red chili powder ka tel dona hemi fian te kha thing gram thum zel ani a gram kwa ka tel ti na ni chu ti hian ngun devin kan chaw pol le ang red chili powder hi gram kwa hi kan tel chin photanga kan du ang to kala he lo chuan kan tel bel le ang red chili powder ka tel ba ka hianin garam masala ka tel ve le dona garam masala hi gram thum ka tel ve le a chuan ngun devin kan chaw pol ve le ang ti hian minute khat vel kan han chuang lenga masala hel rim te kha
kan han tiri anga minute khat bel chu kan lo thwang thling ve le ta chuan zong tra mu kan hul sa kha kan chung lut ve le ang kan thlak ve le ang ngun devin kan chaw pol le ang a bol hlo te hi rual taka kai thainan hianin chaw ngun hi angai ve lu tu kani ki hian zong tra mu kan thlak mu a hianin chicken powder khatlem kan tel ve le ang chicken powder hi kan nei rem chang lo ni chuanin me han te po kha kan mang thei ni kan nei rem chan ang kha chicken powder hi gram hni vel kan tel don ani hemi fian te le lam hi gram hni ani a chicken powder kha ti khan gram hni ka thak ve le ni chu mun de din kan chaw pol ve le ang chuan chia al tu to kan al bokang chicken powder kha al sa de to wang khan chi hi al hnem la to ka ngai lawa tian tam phak lo ka ala mun de bin kan chaw pol ve le ang mari matui chak lut to alto kan ti te kan tem sinanga vinegar kan tel ve le anga vinegar te na na ka fian te man hi ka soi to ang khanin gram thum dong kha ani a gram thum kha vinegar kha kan tel ve le a chuan ngun devin kan chaw pol ve le ang vinegar hi kan nei lo chuanin acid te po kan hmang theia acid fir tha kha kan hmang don nia vinegar khan ka du ang to ka ala hne lo dewa wangin gram thum kha ka tel bel le a ti khan vinegar kha gram ruk ka hmang ti na ni chu ngun devin kan chaw pol le ang ti hian hei ka du tok to do na mel lan dan te po hi amoya a min to ni zong tra po hi zong tra mu hi chu min har lawa hian gas kan off to ang gas ka off nuwa hianin hei chaw chi kan den chaw chi kan hui sa kan den som sa kan her som sa kha kan thlak don ani yang kan chok dai deuh hlekanga chaw a dai deuh nuwa hang ka thlak don ani ka soi to ang khanin gas ka off to a hian hei tlemin asa zwal pui lu tok te po kha lo re to a chuan chaw chi kan hui sa kha ka thlak to ang azat ve kha ka thlak phut ati hian kan chaw polanga chuan kan thlak leang ti hianin kan zong tra mu pikul siam chu ei thein kan lo pai fel ta a melan dan te po hi amoi hle mei ti ro u a melan dan a moi ang bok hianin a tui em ani in lo siam ve theu don nya ole ti hianin kan zong tra mu pikul siam chu kan lo siam zauta a kan mu ang khanin siam kha har salaba ol sam em a bol lo mu han har sa le hau tak lu tuk ang to kha kan mang lo boka in lo siam ve anga tuin ti ve nge kha ka bai sai ni arim hi tui to ka atopa chaw chi kan hui sa kan han thak kha ni an ti hui le hema arim kha atui le zwala ni arim ui vin tuk tur te kha aveng bokani chu hei kan mu ang hianin a mel lan dan te po hi amoi em a atui em ani hetianga zong tra mu pikul siam hi in lo siam ve nge don nya tui lu tuk a thak dan te po hi ka du tok che a tui hle me chuan ka video min en sak thin tu te le ka channel min hnu saka min subscribe tu te zong zong chunga ka lo me ma thinlung takin lom thu ka soi mol mola min la subscribe ve lo te po khanin ka video hi tha in ti zong ani chuanin
khong ngai in min lo subscribe ve ula like le comment te share te po min lo pek sak pe don nya kalom ve awang ole tun tuma video ka ron siam thai chu heti zong hini le post chela video le peka kan zawa in ei tur tui tak tak tenin kanin mule theu don nya chumi ma zong chu in zawa in ni man nuam zan man nuam le vekule